inneihni-ah hian alung run lai le apoimo lai ber chu mipa le hmeichhia inneih thu tiam an soi lai hi ani ome ma se tun chuma karon soi tura ero Moneitu chuan inneih thu tiam an lak lain hmeichhe dang hmangaih aneih thu a soi thung engwange nita ang tunge a hmeichhia chu nita amasa in tlang au channel hi ilola subscribe lawani chuan khongain milo subscribe ve shamla tin ka video tharla ma piangte olsam taka ilo mu zungzung theinan subscribe button sira darlem kha khongain minlo on sak sham bokdonya Moneitu hi Jefferson ni in Monu hi Jessica ani a anin kara indu na le in hmangai na te in thlak hlel na te chu atakram chantir tura pum khata in siam zayan rel ta kha ani a ti chuan anin nei ni chu alo thleng ta anin nei na hmun ma le engkim mai chu Monu Jessica in a hisab dan ang thlap le alo mi thla danang chi ani a hemini atan hian an chung te nen akumakum te me usuman lo khol ve chang to a an tlin to karo puile nuam thei ang bera buat sai chu an tum ve hle ani Monu Jessica chu amoi tak zeta amo kor fwa le shu del te chu a in me tak zetani mun sang atangin anin nei lompui turin chung khat leina chian chate anon fuan khom ve chak boka le lama Moneitu Jefferson po chuan asu dum dak thar le abotai orte chu amoi pui tak zetani ti chuan in nei hun ser chu an mangchan ta a Monu Jessica in athu tiam a soizo nuwa chuan Moneitu Jefferson a hun a thleng ve ta a mela chang chuan azam hle ti alang theya aka ang mai theilo aron dak chhuwa ka angoi tareng mai a chalvela te chuan thlan fi mina buala a thil soi tur chu a soi she hle ti le thil engi motak soi tuma nei ti chu hairual ani talo Monu Jessica po chu a hmeichhe hle a pasal ni mei tur chuan eng thil che ange soyatum aril ruwa thlak le te ani mai lo mo thlatam fe he hunatan hian anin buat sai duna mumang lovin zantam an om pha a chuti laya chutia angoi tatlat le a thlan fi min abwal ta chiam mai chu angai na renga shelo chuta angoi fe nuwa Moneitu chuan anin nei na khwal cha local zong te hne na chuan tu emo chu room chunga mi ngei chu hmangai em dang anei thu asoita chu hmuna omte chu angai na shelo takin anin en ka haulom mai Monu ber po chuan angai na shelo takin engchung changi asoya ti menamengin ading tlon ve renga hemi te pani hi voi khat in ton na atanga in hmangai ngal mingau hawin laugh at first sight anti angchi hini in chuta tang chuan in lei chin na duom le nge tak an nei chhodun ta kha ani a Jessica po in atana mi pachale du thu sam alo suang to chin ang mi pa chu Jefferson chu ani in a shia a ma se tu na anin nei nia ama ding chungin hmeichhe dang hmangai anei thu a soile si chu mai ani lo chu thil a soizo nuwa chuan Moneitu Jefferson chuan anupui ni mai tur Jessica chu hoi chanin mipui zinga chuan a hmeichhe hmangai nia a soi chu a zongta a soi dan chuan hmeichhe dang a thin lung nei tu an oma chu hmeichhia ne na ni tina hun man dun chu adu ani tin chu hmeichhia chu anupui ni mai tur Jessica lama changa nai tak ni in Jessica asiat hun chung nen ani asiat hun chung po chu ain ang chi ani atan chuan chu hmeichhia chu apoimo tak zeta ahming lam ritel lo chuan azo fel thei don lo ni in ain shebokani chu thu a soizo nuwa phei chuan room chung chu are tlok to ani ber mai mi zong ril ru a zo na chu a soi hmeichhia chu tunge ni ta ang ti chu ani Moneitu in a soidan manga chuan anin ton chi atang khan anin kara midang lo tla zep ve tlat an om ani mel hle a an pani in kara in hmangai na le in ngai nat na te chu engpo lo ni se Moneitu thinlonga chuan chu midang lo tla zep ru ve reng chuan abuk rit deuh zok ani melta Monu Jessica chu adu talo ti na emni nge Monu chuan hun masalama alorin omlo san to anga phubalak nan in nei puya somin azak thei ang ber le mual pho thei pato po omtir adu zok ti na emni ti chuan le Moneitu Jefferson chuan a hmeichhe soi chu apuang zar ta a hming chu Giovanna chu tunge eng angmi nge ani Jefferson a bial nu emni
ani wang chuan monu Jessica chu akal san don ti na emni nai love Giovanna chu tu dang ni lovin hmeichhe naupang kumriat mi monu Jessica I famasa midang laka afa ani Moneitu Jefferson chuan chu hmeichhe naupang te hma chuan chingchi in mitui parol chau chung chuan pathian hian ka dil na te min ti hlotin sakdon ani chuan nang hi ka fanu ni turin ka dilang nang ang fanu mel chale fel le khathiam thei boxi pa ka ni ve mai to tur hi khovela pawan nei ber kani ti in nukul chau chungina soya naupang te Giovanna po mitui parol chau chungin anui ver mai apa ni mai to tur Jefferson chuan amita en chungin anu Jessica hmangaih le angai sak ang chia hmangaih angai sak ve tur thu shilin ka veng hi mangche ilaka engthil chalo ma athlen ka phal ngai lawang ti in atop nan nukul cheu chungin ka hmangaih che ati a he thu an soi chia mai chu hmun om zong zong monu Jessica nge po tiamin loma wanga lung chelo le nukul lawaram pon om to lo chu thu a soi zo hnu chuan Giovanna apian na pa la ka changa pa hmangai na rei tak dong to lo chuan microphone chu banin apathar chu loma wanga bianga mitui luang zoi zoi chungin lom thu a shil ve mulmula apa tak anga apom tla tur thu le athin lung zong zong a hmangai tur thu te apian na pa father by blood ni lo ma se father of heart ani ti te chu athiam ang tokin a soi ve niap rewa ti chuan anin kwa ta hle mai ani leng le nulatin an du thu sam chu mi padang an tong le ani pon chu mi pa chuan ama mai ba ka afa te chu pom thlap se en shan na le thlar na omlo sham se ti hi in thlashung tak chunga an du thu sam chin ani chutiang che chuan Jessica chuan afa chhom tur hun masalama midang laka afa Giovanna I chu apasal tur Jefferson chuan athin lung zong zong in pom se en shang lo se ti du da lo se alaka fel le nel om takin om se ti chu adu dan ani nge yang ma se ani a hmangai ang le angai sak anga hmangai angai sak ve tur ero chuan abe se ngam te ulo ma se chu tiang chu a thleng tlat si tu nu nge loma wanga nukul lo omang le alom pui om tak zetani he video hi thok khat lai khan ron viral chiamin YouTube lama po mi makta doi tam takin an en to a mi te thin lung a hne hle a online comment section lama thilwang to tak social na lam mu tur om me ulo bokani tin tun lai khovela chanchin lom om lo lam hlirin kan news headline te alwa khat na kara le in ngai zong in kara po in rin om lo sana in phat san te ui re na te po thil pa ngai ang lek chawa kan ngai to na khovela hetiang taka hmangai na ro puile in pek na thil khleng tak tak ni boxi mu hian hmangai na dik tak hi khoya emo chuan ala om reng ani ti atilang chiang via ome